Indo thlawhna lam kan hrut le anga voina chuan F-22 Raptor hi kan thlir bin dawn ani amal hrut mani se a chan chin zong zong soikim vek a har sa ve thina in mi hriat thiamna kan dil ngal bawk ni se comparison lampo ron ti chho zel kan tum dawn nia ama sign like comment share le subscribe kha min lo ti sak ve ram dawn nia Lockheed Martin F-22 Raptor hi 5th generation thlawhna khaltu pakhat chau ngai engine pahnih nei air super priority fighter boruak lama thu nei na la thei thlawhna ania khochin eng hnuaiah pawh a thlawk chhuak thei le mel mara dara lang har sa tur thlawhna le boruak a in baina chungnung ber tura duan ani he thlawhna hian stealth technology radara lan lohna khawl thiamna super cruise capability afterburner hmanglova thawh chakna le thrust vectoring engine herkwal theina te anei awangin khoilam hoi pawh kwal zungzung thei ani Pratt and Whitney F-119 PW100 engine pahnih hmanga thuam ania he engine hi a chakna ti danglam thei ani baka Mach 2.25 dar kar khata mel sangkhat zanga ai chaka thawh theina a pe ani afterburner hmanglova thawh chakna super cruise pawh Mach 1.5 plus thleng anaya adung hi fitsom ruk pahnih le in chi khat ania a thladung wingspan hi fitsom li pali le in chi ruk ani Pratt and Whitney F-119 PW100 turbofan pahnih anaya he engine hi 2D thrust vectoring nozzle engine hnung herkwal theina nei ania engine pakhat hian pound sing thum sanga velana in anor thei ani boruak sang taka Mach 2.25 dar kar khata mel sangkhat zanga vel ai chakin a thlawk theia afterburner hmangmi lovin Mach 1.5 ai chakin a thlawk thei bawk ani fit sing ruk ai sanga thlawk thein aruak hian pound singli sangthum zathum somli kg sing khat sang kwa zaruk som nga vel ania a thawh chu apui thei ri zong max take off weight chu pound sing riat sangthum zanga kg sing thum sang sari zariat som riat vel ani bawk internal payload AIM 120 AMRAAM missile ladewa mi kana paruk le AIM 9 sidewinder missile naideuh hlek kana pahnih a phur tel theia silai 20mm M61A2 galting gun pakhat anei bawk air to ground leilam baina GBU 32 JDAM bom pahnih emaw bom te chi small diameter bom pariat emaw a phur thei ani AN emaw APG 77 radar amanga hai hian melma mumha saber tu kap ma saber tu le ne ma saber tu first look first shot first skill ani tir thei bawk ani F-22 Raptor hi radara alan dan tlem ema melma radar hmuah chuan marbul tiat lek chawin a hmuh theia a engine hnung herkwal theina thrust vectoring nozzle le a ri zawng awanga a engine chakna thrust weight ratio a san awangin boruaka a duh in a vir kwal zungzung thei bawk ani a hna ber chu boruak thu neina lak air dominance ania ma se leilam baina ground attack le electronic thiamna hmanga in baina electronic warfare na po a thok tel thei ani F-22 hi khovela boruak lama thu neina la thei ber air super priority fighter anga ngai ania ramdang hne na po zuar lovin US Air Force chawa man tur khek ani